he in tlan siak na hi ring nun chu ani voi khat chu tlangwal pakhat tlan chak deuh mai lo tlin chak em hi a oma atan chuan ne na chan chu ti nge ngai ani a lo tlin na po ne na chan na tang chawa nei thei chia angai ani ni khat chu tlangwal chu in tlan siak na tel turin in buat sai ta a an chen na thingtlang khote takte atang chuan ama le midang pahnih te nen in tlan siak na chuan telve an tum ta a in tlan siak na hmuna chuan mipui tam tak a en turin an ron pung khoma tlangwal tlan chak deuh a telve don ti hria in an zinga chuan putar fing deuh mai po in tlan siak en tur chuan a ron kal ve wanga in tlan siak chu an han tran ta a top thleng tur chuan chak taka tlan angai ani ti alang reng maya tlangwal chuan thei to pachua a in sang pheka a chak na thrui zong ne na beya ti chuan a to patlan thlenga pakhat na avanita a mi puite chuan tlangwal chu an lo au dura putar fing deuh kha ero chu angoi renga a che chang ve reng lowa tlangwal ero chu a in chuangin chaka in ti hle thunga in tlan siak voi ni na an ko le a tlangwal ne na tlan tlang turin midang pahnih chak tha deuh an non pen chhuak ve le a in tlan siak chu an han tan le ta a ama ang buk khan tlangwal khan a to pathleng ma sabera pakhat na avani le ta a ama ang bukin mi puite chuan tlangwal chu lo lom puin an lo aw le ta dura putar fing deuh kha ero chu ama ang thawin engma soilowina thungoi rengzela tlangwal po ne na achang le chu a in ti thein chaka in ti le hle maya tlangwal chuan tlan le kaladu ti in a huai hot tu te chu angena putar fing deuh mai chu aron kal chuaka tlangwal tlan pui turin mi pahni pitar derdep takle mi pamit del aron kai chuaka tlangwal chuan alo muin enge omzia heng te chu in tlan siak pui chi an ni donem ni ti in aron trong chuaka putar fing deuh chuan in tlan siak tlang ro ti na chang maya ti chuan in tlan siak chu an han nei le tapoa ama ang bokin tlangwal chuan ne na changin a top thleng thei om chun ani a atlan pui tura an ti mi pahnih te ero kha chu tlan po tlan loin tlan tan na hmuna chuan an lo lading renga tlangwal chuan nuam ti tak le phur em hian aban ron phar choka nima sela mi puilam chu tlangwal tan an ron au chuak tamia lo maya tlangwal chuan mak ati awangin putar fing deuh hne na chuan eng thil nge thleng ta mi puiten enga tinge min au sak tak mia lo ni ti in awazota putar chuan in tlan siak non le ula tun truma chuan in pathumin atop thleng rolang cheu ti in lo changa tlangwal chu ain ngai to ta thuta peter le middel pa in kara chuan avadinga an pahnih ban tona chuan a kaya muang cha ninan pathum chuan in tlan siak na thlen chin tur top chu an panta a topa chuan an thleng thei ta ra mani mi puite chuan chu an hmu chuan ama aina sele zual khan an ron au ta hlo maya putar fing deuh chu aron nui ta vara tlangwal po chuan nuam ti in ain chuang hle a kapu ka hriat thiam lo thil a om mi puite hi kan pathum zinga hian tu tan bernge anon au hlo le ti in tlangwal chuan putar chu azota tlangwal dara beng thak chung chuan putar chuan heti hian a changa tlangwal he in tlan siak tum thum na hian ama i tlan voi ni na ai khan ne na i chang sang zo kani mi puite hi he in tlan siak ka hian pakhat na tan an au lova in pathum tan khan an awani ati a i hring nuna khan enga tan nge i tlan thin le lo thlin na nei i chak khom thinem ne na chan chau hi ate na ni in hre thinem tu te nen nge in tlan siak thin midang telaka ne na i chan reng thin chuan reilo te a mi ten an lom pui reng theilo mayang che ne na i chan lai khan han thlir let le thin la i dota tunge ron tlan ve thin ti lo en fo la mi chak lo zok le kum upazok te an ni chuan a top thleng ve turin i chan pui thinem a top in thleng rol thinem
mi chak lo zawk te nena a top thlen rual hi i hring nuna in tlan siak i tlan thei zong zong poimo ber ani si a tlan zela he in tlan siak na hi ani hring nun chu hei hi ero hrerengang che nena i changem ti hi a poimo ber lawa a poimo zawk chu engtin nge he hring nun in tlan siak na hian i tlan ve thin ti hi ani